Tak maiin heti lai hmunah te enge kohhran hrang hrangah in han inkhawm kual te hi i a ropui kan ti em em mai a, in ngaihtuahna te in remruatna te a fing kan ti em em a ni tih kha kan sawi duh a. Salvation ah chuanin inlawmna kan ti thin a, lawm nan kan za vaiin kut kan lo beng dawn nia, kan yma kan hruaitute rawn inkhawm zawng zawng mi rawn inkhawmpuitute kha kan za vaiin lo ding ila kut lo beng ang u. In hmelhriat tirna te pawh kha an lo nei duh thei a chungah te pawh chuanin hun zau takin kan kan hawn sak a ni tih kha kan sawi hmasa duh a ni. Hei SOI te hi a dik takah chuanin keini lampang te kan han in en a yma ah te ti a kan inthlahrung ngawih ngawih a, ih chuti lai karah hetlai mi rawn inkhawmpui thei hianin rahbi pawimawh tak hmasawnna a nih ngei hi kan ring tlat a, kan beisei bawk a. Chumi tur atan pawh chuanin kan lo inhawng em em mai a, in sawi duh apiang ka rawn sawi tur te pawh khan kan han ngen cheu a, engmah rilru a thil tum zingah thil tum pasarih kan nei SAY te hianin chumi pasarih zinga pasarihna chu thalaite khawtlang tana mi tangkai, khaw leh tui tha leh rinawm ni tura zirtir tih a ni a, ih a harsa hle ang. Vawiin zaninah kan yma hruaituten hemi kawngah hianin thu te min rawn neihpui, thusawina hun te min rawn neihpui anga hemi thu lampang te hi ih min rawn zirtir dawn zawk ni hian kan hria a, kan lawm em em mai ni tih te pawh kha kan sawi tel duh a. Leh ram hmun tin ka thlirin. Sir Bazai mawi sa te. I a hmasa berin Pu Lalbiakmawia SAOL Leader lo ding sela aw chuan Pu John Lalngaiawma Assistant Leader chuan Secretary nula Chhuanhlupui vek ang an awm a, chuan kei hi Ram ropui ka nia Assistant Secretary ka nia, chuan Pu Samuel Lalremruatpuia Treasurer kha lo ding bawk se in thu hma thei lutuk a an in hman lo ang chu tih ka hlau. Chuan Financial Secretary nula Lalmawipui aw chuan i Evangelism in charge Pu Lalbiaksanga hemi OB ho bakah hianin i Council member pahnih nula Chhuansangpuii leh Tlangval Lalthapuia te kha lo ding ve se. Ka ti kha hruaitu te chu kan ni a, i SOI hi kumin March thla ah chu atang chauh khan mumal taka function kan nih vangin i kan duh ang tak pawh hian kan kal thei lo a ni tih kha kan sawi tel duh a ni. Chuan hun ruatna te lo ngai thai la, kar leh thaw leh thaw tan zan SOI inkhawm ah khanin hruaitu tlangval Lalthapuia a ni a, hemi zan hi zirlai zir zan a ni a, zirlai min zirtirtu tur khanin Pu Lalbiakmawia leader a nia, Chuan zirlai parukna Pathian chibai bukna awm dan mawi tih kha kan zir tur a ni a. Chuan ni 25 leh ni 26 a khuang pu tur te kha Pu John Lalngaiawma leh Pu Lalbiaksanga te an ni. Kan thawh lam hian tui lo sawn ang u. Le tunah chuanin kan thusawitu tur kan sawh hmain chorus kan lo sa ho ang a, kan yma hruaitute nena kan chorus sak vawikhatna te pawh a ni ve maithei, anni pawn lo An lo sak lohna te pawha rei tawh mai thei a, keini chu kan sa kan sa a, kan kohhranah hi chuanin kan han tih pui ve cheu a, hei hi Lalpa ni ruat chu a ni tih hi kan za vaiin kut bengin ih vawi hnih sa chhuak ila, tichuanin kan Pathian thuchah sawitu tur kan sawm dawn e, kan zai lo ding ila. Hei hi Lalpa. Hei hi ni ruat chu a ni, kan hlim a. Pathian biakna kan biakna ngai reng reng lo ah yma ten inkhawmna hun kan han nei te hi a ropui a van neih thlak. Kan yma member kal ta te kan han ngaihtuah a rilruah thar khawp mai a, zanin hun ang te chang ve se nuam an van ti dawn em tih te ka rilruah a awm a, kal thui khawp mai a. Aira pawh chu ni sela, Adama te hian he Lalpa rawngbâwl hi kan tih tur kan tih mak maw? Pan ṭawngṭai dan min zirtirna thu Mathaia bungruk changkua thuin han tar pawh mai te hi hi a ropui ka ti. Lalpa hming hi a zahawm tak zet zet a ni. Tin, zaninah hian sawi reina hun pawh ni lem lo va, hei an sawi tak ang khan lawmthu kan sawi pah hian Lalpa kan rilru a awm se kan duh a chu i thlarau thiang. A tang lo kal ka nih na angin chibai ka buk zeuh a, SAY ah hian i keh darh hma khan helai biakinn a inawm lai khan vawi khat in pulpit ka rawn thleng ve tawh a, SAY viau tho in ka hria a, hetiang engemaw hian Sual Setana hian nasa takin kohhran hote min bei mek a, hei kohhran hrang hrangah pawh kohhran te an then fo a, Salvation Salvation Army dintu tunge kha William khan keini Methodist chhun chhuak hi chuan kan lo inti Salvation hi chu kan lo inti kohhran ve viau a ni. Kan chungah chuan hmasa khan helai khan Timothea pahnihna a mi sipaia min thlangtu Pathian a nih chungchang thu kha helai khan ka A, ka hnathawk ka rawn tlan haw vang vang hei Patlangah chuan hre chiangin ka ring a, a, ka inbual sawk sawk a, zanin hi a hun dangah hun ka chan ve ka ring si lo va, a chuvang chuan inzinga inkhawm hi ka chak a, a, Baptist leh a mi ho hi chu unau chhur khat kual ang deuh hi kan ni ve a, a, Advance Christmas te pawh kan lo hmang ho ve tawh a, nuam riang ka hria a. Chutih rualin i helai Pathian thu hi han chhiar kan duh a, i naupanna tu mai ngai nep suh se. Thusawi kawngah te, chetze kawngah te, hmangaihna kawngah te, rinna kawngah te, thianghlimna kawngah te, ringtute tihmuhtu ni zawk ang che. Helai hi Tirhkoh Paula'n Timothea hnena lehkha thawn a a ziak a ni a. Zaninah hian SAY te pawh hi lehlamah chuan mahni lawkah ding in ti a, chuti chung chuan hei in rawn inkhawm tha hi ka ti a, i pawl naupang te anga inngaih a mi tih ang ti thei lo nia inngaih tlatna hi a tha lo em em mai a, hei hi kan thansan tha in ka hria a, kan kohhranah pawh khian ka sawi thin a. A member kan tlem avang ngawt a, a ti thei lo anga inngaihna hi i nei lo ang u ka ti a, i hmalakna tur chin chinah hian a theih ang tawka kan tan hi a pawimawh a ni. Hei nula chhuan hlupui pawh hi i helaia helaiah chang lo kha quiz competition a hmai pawh khan A host tu berah khan kan han hmuh kha a ni a, a chuti chuan i ka rilru awm mai mai chu helai SAY hi in nep lo a ni tih kha in in hriat reng thain ka hria a, Kohhran i than zel na turah hian a hnar kaitute chu thalai te hi kan ni tlat mai a ni. Khawtlang than zel na turah pawh hian A hnar kaitute chu thalai te kan ni tih hi Zainah hian tawt tein kan share duh cheu a, i naupanna tu mai ngai nep suh se a tih laiah hian rilru puitling pu turin SUI member te leh helaia yma lo kal te hi kan inchah a, chu chu kan sawi ve rawh. Zaninah hian helai hmuna inkhawmna hun tha tak mai kan nei hi zan danglam tak mai a ni a. Kohhran hrang hrang kan hlim deuh thaw a ni zaninah hian UPC, Presbyterian, Baptist leh Sandamna kohhran hrang hrang te tih chutianga kim chu kan ni a. Hetiang hi Veng chhungah hian lo thleng ngai awm lo ve, kohhran hrang hrang inkhawm hi i kum dangah kum hei chen Eden thar kum 30 chuang kan kal ve ta a, hetiang hi uaime ah hian program hi a la awm ngai lo a ni a. He kan program tih hi Pathianin Pathian duh zawng a ni ang tih hi ka rilru a awm a, Pathian lawm zawng a ni ang. Veng chhungah chhiat kan tawk a, chhiat kan tawk a, uaime hun tawp zan a tuk leh ah chiah hun kan hmang thei zel a, a ti buai lo chiah zelin hun kan hmang a ni. Tun hmaiah pawh chutiang hlir chu a ni a, nizanah uaime hun a tawp a, zaninah helai hun kan hmang leh a, a hmasa pawh chutiang zel chuan kan kal a. Ih kan chhiat tawhnaah hian he uaime program hi vawi khat mah la ti buai lo a, he inkhawmnaah hian ih vawi emaw zat kan inkhawm tawhah hian chuvangin Pathian duh zawng a ni anga tih hi rilruah hian awm a, zaninah hian ih kan sawi lang kan sawi lang tel duh a ni. Ih uaime hi SAY te ta hi a ni a, kan ti nge SAY ta a ni, a neitu bik an awm lo, Eden Thar Branch uaime hi in ta a ni tih kha zaninah hian a tharin ih lo hre leh ula tih kha kan sawi tel duh a, a remchanna kan la nghal anga introduction te pawh kan ti nghal lo lo nge ih aw ka sawi apiang hi lo ding mai se tha awm e nakinah hun kan awh hai loh zawk nan a hmasa berin Pu Ke Tlang Thanmawia a ni hi zanina kan hun hmangtu tur kha a ni aw. Awm awm e. Pu Jose Malsawmkima, Branch Executive Committee Member a ni a. SAY te leh yma Executive te inkhawmna hun tha tak mai min petu kan Lalpa Isua Krista hmingin fakin awm rawh se. Amen. A ka lung te pawh leng khawp mai a kan hlan sak te Ka ngaihtuah a, thil hei kan hotu ten ka sawi tur zawng zawng hi an sawi zo vek tawh mai a, a parukna vel ka ni a, ka rilrua ka lo sawi tur a kha an sawi zo vek tawh mai a, ka sawi ang aw te pawh ka tia ka ngaihtuah nasa khawp mai a, Mara chu a tla chawpin kan sawi mai turah ngai ila, kha hei solution Army ah hian Eden tharah chuan ka vawi khat inkhawmna a ni a. Ka tlangval laiin Khawzawlah hian bialnu ka nei a, Salvation Army ah vawi khat ka inkhawm ve a. Ka inkhawm naah chuan amah chuan a mi duh tak tak a, mi hmangaih tak tak a nih chuan rawn inkhawm ve rawh a ti a. Ka hmangaih che lawm, rawn inkhawm ang ka ti a, ka inkhawm ve a. Chutah chuan thil hriat thar ka nei a, hriat ngai loh ah mi thente chuan an hre ngai tho ang a, a hmusit vang pawh ni chung lovin silai mu khawntu tur tia han puan khan ka rilru ah khan a phu deuh zak mai a, a en ber chu nge ni ang aw ka ti a, inkhawm banah khan khang lai ka hriat loh zawng zawng kha ka bialnu khan min hrilh leh ta vek a, ah hriat lohna hian min va han ti a em ve aw ka ti a, marawh chu tunah erawh chuan kan inngai chhuak tawh lo a, chuan zanin hi ka inkhawm leh na a ni mai a. A in bula han awm te pawh nuam khawp mai a, ka sipai tan lai te pawh ka ngai deuh rum rum mai a, a helaiah chairman te leh han ti hlu vel te reng reng mai han chet dan kha a sipai deuh zah maiin ka hria a, a inzei deuh vekin ka hria a, tin zan hian in hmel pawh hei hmuh a nuam khawpin ka hria, form in hak lo te chuan in hmel pawh that bik lem loh nen, form in hak hian in hmel tha tlat mai a. Form hi ha reng ula va tha awm ve aw te ka lo ti mai mai a, a lawmawm hle mai hei zainah laiah inkhawmna hun te ka han nei thei a, a bik takin a kohhran a kohhran te pawh ka tiang a, army te pawh ka tiang cheu a, a kha laiah kha chuan ho haw lo turah ngai ila ih engemaw kan sawi sual palh ah te erawh chuan mi ngaihdam te pawh kan dil nghal. A ni, ka thahnem ngaihna lutuk ah te pawh khan ka lo sawi deuh vak mai thei cheu a, marawh chu chungah te pawh chuan kan inhrethiam tur a ngai la tha e. Chuan hei Rom khua mite hnena tirhkoh pawl a lehkha thawn. Bung 12 changa Rom bung 12 changa. Chutiang bawkin keini tam tak ni mah ila, Krista-ah chuan taksa pum khat kan ni a, a mal malin inpeng tawn theuh kan ni. Efesi khua mite hnena tirhkoh pawl leh thawn kan chhiar deuh deuh a, sawi tur lam kan hriat loh takin a chhiar lam kan ti tam ang e. Efesi khua mite hnena tirhkoh pawl leh thawn bung hnih chang sawmna kan thiante ho nan chhiar hi saih lawk a ni. Chuan bung Efesi tho bung li chang khatna atang hian chang thumna thleng kan chhiar ang e. Chuti chuan inngaihtlawmna leh thuhnuai rawnna zawng zawng nei a, hmangaihna indawh tawn chunga dawh theihna neia remna phuarna ah chuan thlarau an pumkhatna chu vawng tura beia a kohna chu phu a awm turin kei Lalpa mitang hian ka ngena chu a thu kan tirin Lalpan kan za atan ram ni sawm. Chutiang chuan he kan ruahmanna te Lalpa nangman min tihpui tin sak a. He ruahmanna kan siam chhunga Lalpa harsatna leh manganna tawk lo a, nangman min hruai min awmpui avangin kan lawm em em a, i hnenah lawm thu ka rawn sawi e. Engtiang Lalpa hei zaninah SUAY thalaite nen inpawl hona kan nei dawn a. Tichuan zaninah hian thalaite leh yma te tih chungchang thu sawi turin Kei helaiah hian kan hotute ruahman angin ka lo ding a, keimah chuan Lalpa engmah tih theih leh thiamna pawh ka nei lo. Kan hriat a ngai. Chumi chu kan tihfuh loh chuan engmah kan dam chhung hun niin kan ni thei lo reng reng tih hi kan hriat atan kan sawi hmasa duh a ni. Tin, thalaite hi kan lo pawimawh khawp mai a. Thalaite pawimawhna hi zainah kan thupui tur a nih rual rualin ih kaihhnawih tam tak a neiin ka hria a ni. Chuan hei thalaite hi chhungkuaah te, kohhranah te, uaimengah te hian thalai hi awm ta lo ila, Nutling patling hlir mai ni ta ngat ila chuan a ngaihna awm lo, a ngaihna awm dawn lo reng reng a ni. Kan buai nuai nuai mai dawn a ni, nausen nen, pitar putar te nen chuan han awm tlai lai chuan eng tih lamah kan ni lo ang. Chhungkua ngei mai pawh hian thalai awm lohna chhungkua hi chu a nuam ngai lo reng reng a ni. Han chik han chik teh u. Thalai awmna lem lo, thalai awmna chhungkua, thalai te awm lohna chhungkua hi chu a zah pawh duangin a zah awm daih thei lo a ni. Tin, Kohhranah pawh chutiang bawk chuan thalai awm lohna Kohhran reng reng hi a chak thei lo, hma sawn thei lo, engtin emaw a ni lo, a zah pawh a zah awm thei lo a ni. Chuvang chuan thalai te hi kan pawimawh em em mai a. Thalai te tel lo chuan khawvel pawh hi a kal thei lo a ni tih hi kan hriat a ngai a ni. Lal Isua Kristian a zirtir te a khawm dawn pawh khan thalai a nia duh tlat a ni. UMA te pawh hian nutling patling han awm ngat ila chuan kan buai vek dawn a ni. Chuvangin UMA ah pawh hian thalai lo chuan thalai lo chu UMA ah pawh awm theih loh a ni. Chuvangin thalaite an tel loh chuan kan buai vek mai ni. Ding a ni tih hi i hria ang u. Chuvangin heng hna zawng zawng thawk tur hian thalaite uaime hian mawhphurhna Kan nei a thalai yma te hi he mawhphurhna ah hian keini SUA thalai te leh yma te hi hei hian min phuar khawm vek a ni tih hi i hria ang u. Chu mai la ni lo, misual te zuin mi te, biakin thleng pha lo te, mi fel te, intisakhaw mi tak tak te leh mi tha te pawh kan vai hian yma chuan min phuar khawm vek a ni. Chuvangin heng kan hna tha tak tak thawk tur hian hrui khat vuana inpumkhat tha inpumkhatna tha nen thawk turin ṭan kan lak a ngai a ni. Inpumkhatna tel lo chuan a kal ho thei lo. Chuvangin inpumkhatna lamah kan hrut ve thung ang e. Kan hotute dang tih kan hotute tih dan lo ang vek vekin zanin chu kan ti ang e. Pakhatna chuan tan rual, pawimawh khawp mai chu lo tan rual. Thufing chuan tan rual hi chakna a ni a, tan rual loh chu chak lohna leh chhiatna a ni tih. Kan naupan laiin kan zirlai bu-ah milem hi chuang a, a fate ho hian an hual thap a, fate panga a nei a, thingtang panga hi ti hian a ti lai hi a awm a, kan zir phah kan awm ang maw a tia then chuan kan zir phah chung ka ring a, engtin chu kan hrang hlui deuh deuh tawh a, hrang thar hian an zir phah loh mai thei a, kha khan entir ropui tak mai a lo nei a, a pa khan ih a fate kha an intubuai nasa thin a, a inhau a inhau mai thin a, a fate inhau buai kha a pa khan a fate ho zawng zawng chu a bo khawm a, thingtang pakhat theuh rawn la rawh u. Thingtang pakhat theuh a rawn la a, chutah chuan a pa chuan pakhat chu a la a, awlsam te khan a melh tiak a, chutah a dang kha rawn la leh ta u te a dang chu hlawmin a dah ta chuan a el ta el thei lo a ni. A fate ho kha a mal te khan el tir a, el the hlawm khan a melh thei kha lo a, chu tak mai chu awm ran rual a pawimawh zia chu chuan a hrilhfiah ta a ni. Chuvangin SAY thalai te leh YMA kohhran hrang hrang thalai te YMA min khaikhawm tu ah hian kan inhnim luah kan tan rual a pawimawh khawp mai. YMA kohhran hrang hrang a awm te hi inmamawh tawn vek kan ni a. In la hrang thei kan awm lo reng reng a ni. In la in la hrang ringawt ang e. Tehkhin thu pakhat kan sawi lawk tiang 2 khat. Artui nge upa ar vawi khat kan inhnial a, he thu ah hian hnial nasa khawp mai. Thenin ar an tia, ar kha tui atangin a lawm, pakhatin arpa atangin Arpa in arpui a thlah a, arpui a rawn tui a chumi atang chuan a arpa pawh tui atanga lawm a chhuah tikhan ka han ngaihtuah vang vang a, umm a upa zawk a hrilh theih lo anih chu. Artui pawh ar atangin ar pawh tui atangin a ni si a, chuvangin upa zawk a hriat theih loh. Chutiang chiah chuan YMA leh Kohhran te pawh hi inla hrang thei kan ni lo nih chu ti rawh u. SAY thalai te leh YMA member te hi inla hrang thei kan ni lo a, thuhmun ang khat vek kan ni tih hi i hrem i hria ang u. Tin, inmamawh tawn vek kan ni, kan inmamawh tawn vek. Ka mamawh ve vak lo te kan lo ti hlauh ang a aw. YMA leh khawtlang a mamawh lo lo tu te hi a mamawh mawh han an tang duh khawp mai a. Kohhranah te pawh han ka ti mai mai thin a, a inkhawm peih lo lo ngaihsak chak lo te hian thi duh riau mai leh nghal a. Chutiang te chu thil awm thei tlat mai. Eng mamawh tawn vek kan ni. Thufing chuan lungpui pawh lungten a kam ki loh chuan a awm thei lo tih tlat alawm. Chutiang chu kei chu ka hmu tawh a, ka hmuh pakhat chu a lum bo tawh a, pakhat erawh chu a la awm mai thei a, hliappui leh Aizawl inkarah khian a awm a, Thungtleirawl laiin kawlpui kal tur hi ka pate han saw en teh a ti a, dum thar lian pui mai hi a awm a, a hnuaiah hian thil bit piat piat lek tak tak hian a kam ar mai a, a chhungah te chuan mite ruh chhurin an sawl a hul hi a van hmang thin a, hei hi nih hi Bible in a sawi a ti tleirawl a, tah chuan ka lo awih ve mai a, lung lian pawh lung ten a kam khi lo chuan a awm thei lo tih kha a dik khawpin ka hria a, sawlai sumsuih khawthen chhoh hma sawn Kawng chungah sawn tu phain Lalruanga se do ah Lalruanga lung dawn tih nge saw pawh saw khan ko ah sawn lung tal lawt lui hnih vel chu thut thei an ti a. A hnuai atanga han en chuan a kam tu te khawp mai. Mahse ding va va mai a ni. Lungpui pawh lung ten a kam khi lo chuan a awm thei lo a ni. Chuvangin in mamawh tawn vek kan ni helai thu ah hian a chiang hlein ka hria a. Veng chhungah lei min in kang, boson, accident, rikrum thil lo thleng se tunge buaipui ang? A hming tumtu erawh chu uaime a ni a, mahse a thawktu, a buaipuitu turte erawh chu kohhran hrang hranga tha lai te kan ni. Chuvangin tu te mai pawh hi in la hrang thei kan ni lo a, in mamawh tawn vek kan ni tih hi i hria u. Thil pakhat leh ah chuan kan thawh hona atan kan tawngkam chhuak pawimawh khawp mai dawn u. Efesi Bungli chang 29 ah khan Tirhkoh Paulan thu tha lo reng reng kan chhuak suh se, a tul ziang zel a siam tha turin thu tha piang chhuak rawh se a ti. Upain tawngkamin sial a man an ti a. Tawngkam in sial a man tih hi ka lo hrethiam lo thin khawp mai a, tute tawngkam in a sial lo man mai dawn chu ka ti reng thin a, mak ve khawp mai hriat ngai lo. Amaherawhchu kan tawngkam chhuak a pawimawh zia hei hi sawina a lo ni. Kan tawngkam hi inpumkhatna atan hian a pawimawh em em mai a. Enge ka ka atanga chhuak thalai angah te, a yma angah te, a sub committee angah te, a pawl hrang hrang angah te hian kan thawh hona ah te hian kan ka atanga chhuak hi a pawimawh khawp mai. Mite tan chhiatna leh mite tana thil tha thlen theitu a ni tih hi kan hriat a ngai a ni. Lal Isua'n Ka lama lutin pawi a sawi lo a, chhuak in a sawi thin a ni tiin a chutiang chiah chuan a sawi lo a, ka lama lut a ti mai a, chu chu Mathaia kung 15 chang sawmah khan sawmpakhatah khan kan hmu a ni. Chutiang chuan tehkhin thu a sawi a, chuvangin a pawimawh khawp in ka hria kan tawngkam chhuak hi. Vawikhat kan thianpa in fiamthu a sawi a, thingtlang pakhatah Upa leh tirhkoh a inthenawm a, pawl khat ve reng ni a. Chutah chuan lo an nei ve ve a. Pa ram kal hawng kha zui haw ve mai a. A zui haw nia tirhkoh pa lah khan ropui chung siangah zu pang a lo siam. A zu pang siam kha lo la thla tur chiah tak chhakah hung fian in an haw chiah. Fiana hawp lai tak mai khan upa kha la va hmu e kha nge ni ei a ti hmm tui lo em mai te chhak leh ta a chutah chuan e Kohhran rawngbâwl tui ni a tirhtu ngei zingin maw pastor hnenah ka report dawn che tih a report a a chungchang thu an ngaihtuah a tirhkoh pa chuan a Zupang ka siam a ka taksa ten a thin sia a sawl hau han tih dam nan ka ti a. Mahse ei pawh ka ei hman lo, ka chhak leh vek alawm, upa pawn ka chhak lai chu hei tap chhak ah hian ka tha kan ti em, tha ka tih kei chu ka ngaihdan a ni ti mai tin a fuh thaw ho na tan a fuh lo khawp. Chuvangin kan in kan thaw ho na atana kan tawngkam chhuak hi mite tana malsawmna leh mite tana A, mite insiam thatna tur kawng hawi zawnga tawngkam kan hman a, ka, ka ti lo a, kan ti zawnga kan sawi hi kan thawhhona ti thatu leh kan inpumkhatna tha min thlen theitu a ni tih hi kan hriat pawimawh khawp mai. Tuna lehlamah chuan keini chu kan lian a, mamawh kan nei lo emaw, kan tam lo a kan intodelh tho emaw, a tlem ber pawh ni mai la mamawh kan nei ve chuang lo. Keimahni awm hian kan awm thei te han ti ta ringawt ila han ti theuh ila uaim em a kan thaw ho na a chhe vek dawn a ni. Mithi awm se tunge thlan lai ang? Mithi awm se tunge vui ang? Mithi awm se tunge khaw inah tlaivar ang? Chuvang chuan kan thaw ho na tur atan hi chuan theih tawp a tan kan lak a, a kan tawngkam chhuak an thaw kan tawngkam chhuak te pawh hi Mite tana malsawmna tur zawnga kan sawi hi kan thawhhona ti thatu ni tih hi kan hriat a ngai a ni. Kan khawtlang yma ah hian keini ho hi, keini SAY ho hi, keini thalai rual hi kan tel lo chuan a mual pho mai ang. Tia ṭan kan lak a ngai. Chutiang chuan ka ta a ni, nichana kan President in a sawi, in ta a ni a tih kha. Yma chu tunge nang leh kei thalai lo kal khawm zawng zawng te hi a neitu bik an awm lo, kan ta vek a ni tih hi kan hriat a ngai. Tin pakhat leh ah chuan sual dona kawngah Dariel pawn a ri lo. Minute 26 vel chiah ka la sawi. Sual dona kawngah hian Hebrai ziaktu chuan Hebrai bung 12 chang li ah khan sual dovin thisen chhuak khawpin in la tang lo va a ti a. Khalai kha an inhnial nasa tawh lo. Kei kum puan lam pang khan khan sawi ka duh sia, pakhat in ti lo zau khan rawn sawi duh bawk sia. Mahse, Pathian thu hi chu lo zau khawp mai chang che pawn punyang tih te pawh dar pawh sawm kual vak thei mi avangin ka rawn lang chhuak ve, ka ka rawn ti lang hrim hrim a ni. Sual deuhin thisen chhuak khawpin in la tang lo va, a ti a. Sualna tam khawp mai a hei veng chhungah tam hle mai a, ruk ru te, hei tlem lai tu te pawh khan helai Setana hnathawh dotu te kan ni. Helaiah hian uaime kum puan bik an awm alawm ti mai lovin a titu hi keini thalai te hi Kristian Lal Isua ringtu te hi kan ni tih kan inhriat a, a titur bik a in charge an pek te hnenah kan hriat ang ang te inhrilh hriat a do ho a tha khawp mai. A, kan nula te kan tlangval tam tak te pawn a in mi te pawn lo va do thei em em lem lo mah ula, ke in va pen chhuak in va duty in va chhuak thei lo mah la, Awm hmun atang pawn sport a tih tih vek a ni. Chu chu hriat ngawt chuvangin sual do hi kan tih nge ngei tur a ni. A ni loh chuan sual kan veng chhuak hian a hun nun mai dawn. Chumi do tur chuan keini thalai te hi kan pawimawh em em a ni tih hi i hriat ang u. Tin chutih rual chuan pakhat kan sawi leh duh chu thalai Kristan Zuitu, Krista hnung zuitu te inti vek kan ni a, Kristian inti vek kan ni a. Vawiin ni ah hian lai lo kal ka awm te hi a tu ber amaw te hi Kristian ni ve lo han ti la chuan mi hriang i sual a ni cho mai in ka ring deuh hlek a chutiang chu kan ni vek ang. Vawiin nep em chuvang chuan thalai te hian tan kan lak a pawimawh khawp mai. Thalai te hian kan eng hi mi te min hmuh ah kan lan chhuah tir a pawi a, kan Kristian te hi lang chhuak turin keini uaime thalai zawng zawng te hi tan kan lak ngai tak zet zetin ka hria. Uaime thalai te hi missionary na ropui tak tak thawk kan ni tih hi kan inhriat ngai ka hria. A nih loh chuan keini ten he kan chhehvela sualna tam tak lo kal te hi Kan do loh chuan tumah do tur an awm lo. Chuvangin a dotu tur chu keini hi kan ni. Chuvangin tun atanga kan pen chhuah thar ngaiin ka hria. He missionary hna thawktute kan nihna kawngah hian kan sual do danah te pawh hian kan sual do dan hi keini uaime tak te phei hi chuan keima thlir danah chuan a thianghlim khawp in ka hria a ni. Kan chhehvelah inkhawm ngai lo. Kum khatah pawh biakin thleng ngai lo tam tak kan u leh nau, kan Mizo pui Kristian inti te an awm a ni. Chutiang mi kan hriat chuan keini a bik takin kan uaime te hi chuan kan zilh a, Pathian biak buk thleng tur ten nasa takin kan zilh a ni. Tin chumi piah lamah chuan nu leh pa tena kan fate an fate an enkawl hleih theih loh, Sualin a nasa taka a bawh buai te pawh theih tawpin yma te kutah yma te min rawn phone in a chhun zan zawm te pawn min rawn phone nasa em em a, chutiang hna te pawh chu kan thawk nasa em em a ni. Kan yma hruaitu te kutah hian kan nu leh kan pa fate enkawl thei lo te an innghat nasa hle a ni tih hi chiang takin ka hria a ni. Chung mite chu nasa takin keini chuan Pathian thu nen kan zilh a. Tawngtaina te nen pawh nasa takin kan bei thin a ni. Chutiang chuan yma te hian missionary hna kan thawk a, keini piah lamah hian hetah kan Central yma thleng hian kan zo kan rama sual sual nasa tak rawn lut tur ruihhlo rawn lut tur te pawh a keini tui taka kan mut nghilh hlan hian anni hian nasa takin a thim a var pawh tu lo hian he sual do hian nasa takin an ke an pen chhuak a ni. Chuvangin keini. Helai awm te hian keini SAY thalai te leh yma te hian he missionary hna kan thawhna atan hian kan veng chhung kan thenawm a, nasa taka min beitu ringlo mite leh sual Setana hnathawh te hi hneh thei tur chuan kan zavai a tan kan lak ngai. Chumi ti tur chuan tun atang hian tan i la thar ang u. A thu kan tih rik zawng zawng te lo pawn kan za tan mam ni sawm sak thei rawh se. Kha ti rik tih ka chu ni e. Te kan ngaithla a, lawmawm khawp mai. Tunah chuanin kan inkhawm te ban lam kan lo hnaih dawn tawh ang a, hei kan inkhawm kan ban hnuah khanin nge ei tur te kha kan buatsaih a, chhete kha te kha kan in kan ei ho dawn nia. Kan za dingin hla number sahnih zahnih sawmna Aw van thlarau thianghlim lo leng ang che, min awmpuia venghim thin tu kha tih kha kan sang a. Kan sak zuah Lalpan tawngtai dan min zirtir angin kan tawngtai ang a, helai kan inkhawm chu kan ti tawp dawn nia.